mi zo thon thu tual vungi le zol pala ma lai hian langwal mel thatak mai le nula mel thatak mai hi ani neya ami pa ming chu zol pala ania amhei che ming chu tual vungi ania anin du em maya reivak po an le ne lova lu ka puya hian an in thik ena an chu ti lai chu phun ti a lal pakhat zin ve wak hian aba muwa tual vungi chu tha ti ta viau maya a han zo ta kha inu pui ngei far nu a han tia zol pala chuan a chuan a le ya ka far nu ani hi a han ti ta ta chuan phun ti a chuan ani le ka ne anga amana engzan ngei ti ang atita a zol pala chuan nei zo tak taka arin lo wangin heti hian atia sial ka ban le ka thomol ki mat thlun tur thi ka thuam ban wai tliak chem ka bang kal kima thia tur puan ka tlang ban wai tliak atia chu diang chu klin zawa arin lo wangin a huang lu duwa ma soya ain nga ya ma se phun tia chuan ani le karon ne yange ati tamaya ti chuan phun tia chu honga awain buat sai ta a na sadeu main akhwat nen chuan an lo thok ta a ral khat la takan local chu tual bungi chuan a lo muwa a thlapanga asora la chong tuira la chang sial so jong ron kai ta puan so jong ron khai araye lo tiang che kadi zol pala atia zol pala chuan engmati ti in tong thamona nei se ti in angen ani deuh bera zol pala la chuan engtin ma ti ngai na a he to lo emani don ni ano thleng tamai sia tual vongi man tu chu an petamol mal mai sia siala chu aban le athomol zong a chuan a han thung kim ta fur maya chem chu banga chuan an han thiat le mol mola abang kal kim chuan an thiat khat le ta a puan chu atlang ban a chuan an han banga atopa chuan tlang ban po chu atlia le ta a tin thi po an thuam ban wai bal khop chu an han bang le tamaya zol pala chuan ti sual le ti laklo ai ti maya an hial ngam to si lova tual vungi chuan kalpui tamaya athi reng maya kawati sual tak ati vong maya alung choleng em tamaya tual vungi la chuan tan ngai na se si lova lungleng tak bok chuan akal tamaya chiti chuan dei tak po aral main zol pala chu alung leng tur lo chu tual vungi te kholama chuan ajin ta a an ina avat hlenga tual vungi chuan zol pala chu phim khul viau turina sila engkim ei tu reng phuntian a han pa a ei tir tum te chuan ei hau suang che ti na sil veka ni khat chu tual vungi thing phut hlanin bahem le zufang hi phun tia chuan zol pala chu lo ei tir ta a chu tual vungin ei lo tur ati zinga khan alo sei phai hlama wangin zol pala chuan alo ei tamai ni pa se tual vungi thing phut lo ho chuan zol pala hna voina enge in ei ti na han zo ta ani chuan bahem le zufang atia tual bungi chuan hey yang nge ilo ei kher le o in khwai thlen man le atha niang tlan ho thuai mai ro atia atlan ho tawang wanga a thlen vela chuan apum an nawak maya athita ngala an phu ma a thlai chiana selu te chu a thlara chuan an ta teu maya
nakina chuan tual vungi kha fa ko tura ni e an tia tual vungi ko tur chuan zong ta a chak ai hi lo kala aya tual vungi ko ithiam angem an tia ani chuan thiamang atia ani leng tin ngei ti ang an han tia ani chuan ai ka tiang atia ithiam nek lo chu an tia an dap te ta bom maya chu da chin chu a sei siri nakal ta ni an ti tin chu a khelo kal le a ka tual vungi ko ithiam angem an tia ani chuan thiamang atia ani leng tin ngei han tiang an han tia ani chuan ak ka tiang atia thiam niau lo chu an tia ting tuyan le puata chu da chin chu ak hi adum ta ni an ti tin tlai ber hialo kal le an lo zot le bera tual vungi ko ithiam angem an ti le ani chuan thiamang chu atia ani leng tin ngei tiang an tia ani chuan berek kwai kin lut ka tiang atia i thiam phep lo chu an tia atai pal tlang an do ta athia chu wang chuan tlai ber hi adopa senta ni an ti an nung bera chuan va hui hialo kala huya nang tual vungi ko ithiam angem an tia ani chuan thiamang chu atia ani leng tin ngei ti ang an tia ani chuan hui ye ka ti te hui ye tuana zol pala thi ye tual vungin varal ro se ka ti hui a ti ta lia maya nang chuan thiam don tak hi an tia bule sai nan thai puat tewa an kal tir ta ti chuan va hui chu tual vungi ko tur chuan akal ta a thlok ta wanga tual vungi te in kiang thinga chuan ava fuwa tual vungi chuan sum huna puan a lo ta a han ram ta hui ye ka ti te hui ye tuana zon pala thi tual vungin varal ro se ka ti hui a han tia tual vungi chuan kemi ko ini chuan ka lu ka pui tlang ba ra hian lo fu la han tham le ro atia wa hui chu lu ka pui tlang ba na chuan a ju fuwa a tham ngai te chuan han tham le ta lia ta chuan tual vungi chuan kemi ko ini tak zet chuan ka them tlang a hian lo fu la han tham le ro khai a ti le và hui chu tual vungi them tlang chuan han fu le a tham ngai te bok chuan han tham le ta lia ti chuan tual vungi chuan nang khwal ko ha tia và hui chu bu le sai na thai puat tewa a thot ti le ta tin tual vungi po chuan kala tuma han siama phun tia chuan a phal lova atu ga chuan phun tia chu kal bo do na amlo hlana tual vungi kal alawa ara nge turin kon ka bola chem khiam ajang thalina da phun tia kal bo hlan chuan tual vungi chuan kal chu atum ta nge ya ma se chem chu ein dap tatak taka ma se thul chunga apuan rin thar chu aphora apot thlera ake chu tuama tin azol ken puan tele atham na poi mo dang te chu akenga akal tare renga kho pakhat hi ava thlenga na pang ho in koi ba hi a hnuwa heti hian han zot ta khatanau pang koi ka pateu zol pala than in hu mo kadi zol pala
หันเตียน้าปังหูชวนจอลปลัดทานอินตัวละดวงตัวปาระบุลบุงเอเสียหันลูลาบุงเออันโนติเดียละอันมาชวนก่อยอันหันวราอันอินจุเลเดียละอันนี้จะกันเลตาทุยเฟกันหูชวนน้าปังเส้นหูฮีมาวักมุนเลยอะจูงน้าปังหูจูหันจอดเลยอะข้าตาน้าปังเส้นนัดอูจอลปลัดทานอินมูโมกะดีจอลปลัดหันติเลยอะอันนี้หูปอดชวนจอลปลัดทานอินตัวละเสียหันลูอัตลาดบุงดวงตัวปาระบุลบุงอันเล่าติเลยอะสุมิตจริงอ่ะชวนเสียหุยตูดฮีอันวราอันนี้จุเลตนักอันนี้จะกันเลตาอันต่อไปชวนอันวัดเฮงเวตาจอลปลัดทานชวนอัตับมายาปีเตอร์เตฮีอันวัดเหมาเสตัวลุงชวนกับพี่มินติลุมเวจอกไม่ละก็ทำนอแต่จงฮีนี่วิขังเจกระดำรู้จวงให้ลองตีปีเตอร์เตชวนเนียงเมียงตีจอลปลัดทานจูอันไหลห้องบรุลีดอะไรนี่ต่อเกี่ยงชวนตัวลุงจูอันมัวจอลปัลตลรอตัวลุงมุดนับอันตีจอลปลารุโรเตสุอันตลคอมเดียละที่ชวนพิธาเตชวนตัวลุงจูอาทิตย์ลมเวตานี่พุ่นเทียพ่อข้านตัวลุงจูอารันอูมาทิ้งดิมไม่น่าเล่าตลานะมาเซ่เล่าเห็นชวนตัวลุงจูอาเล่าอินทิลมมันต่ออันนี้พ่อจูอันซีรามูอินอันทิลมเวตามาเซ่ตัวลุงเละจอลปละจวนเพ่งเพลปะอันจันสนะอันถอดชัวสันเละตาจูเวเละอันนี้พุ่นเทียบจูเพ่งเพลปะจังเวเละอันหัวจวนอุ้มเวเละตานี่จูนี่ตุนเพ่งปัวเพ่งเพลปนูปัดลอกดุนนัวเพ่งเพลปดังอินอุ้มเวกันหูทินฮิอันนี้อันเตียหลอม